Nang kha i rawn leng leh ngam a ni maw? Va haw rawh. Leng tia ka lo leng vel mai mai ni hi u Vi. Nang hi hmel i ti chhe lui ni maw? Ti chhe lui lo a, ka awm dan pangai ve sa hrim hrim ni. Nih chuan awm tha ta che. Hei pa ka awm that dan tur a vang e. Hei, i hmel kha an lo peih daih dawn mi? I hmel kha a harsa em ai. Ah, ka phal bik teuh lo a, hei bak hmel ka nei hleinem a. Kan hmel mai nia, kan hmel mah te chuan hmel an nei ngai hleinem. Zokhum, hmel an nei loh te chuanin kan hmel mah ni dawn mi? Kan hmel lo mah ni zawk ang. Eeh nih chuan ka hrethiam in lo sawi theih reng a ni maw? Vunga lo reng reng chu an sawi theih mai mai che nih khan hlawm tak tak loh. Kan hlawm tak tak Vunga, mahni ka hrilh che kha i la hriam, kan thui awi loh chuan kan thui ang che. Nia, kan thui pum chenga kan nawt mar meng che Istirin. Thuma, em em a che awi awm loh thei em mai. Ani chi lo awm tawh Rovi, kan thui pum anga kan nawt mar mai tur sin. I hmaiah te hianin zak kha damdawi ka ta danga i duh dawn mi? Kha khan i Daisy ni, hmai hian mamawh hmel ropui si zak kha damdawi. Thuama, lo ngawi ro. A u vang hian a inla luhlul ve deuh a nih hi. Ti ti suh u, a u lo kal chuan in ngawi leh dak mai ang. A u vangin kan mawi ang, kan ngawi ang maw? Mawi Barela chu lo kal teh se. Kan ngawi nge ngawi lo tih hre mai ang. Ngawi hmak rawh! Phuba la turin inbuatsaih rawh u, kal phawt ang u.